chu vawi thum ka chhuahna a ni tawh ka chhungte thla an ngai a motor in ka thla phei si lo a scooter in ka thlir a chuan ka haw a ka chhuak leh a chutiang vel chu ka ni ka kal kual nasa khawp mai. Khitah thil ka dah leh ngah chuan ka tlang ang vawiinah hianin video ka rawn siam na chhan pawh ka chhuah pahin ka biker pit stop ah khan ka zu kawi dawn a discount emaw in thil duh te awm takin an rawn ti lang dawn ania khawpui video tawi te lo thlir leh mai rawh aw. Kan kal leh tawh ang ahh sawi tawh ang khanin eu video hmasa pawh kan sawi kha maw Christmas te hnai a mi kan phu vuak a kan zi nuai nuai tawh mai a fimkhur ngai chho leh viau tawh mai a tleirawl tan chuanin chhuah tam loh kha a tha anih chu intih palh te intih buai te a hun lo kha kha mahse tam chho dawn niin a lang a kum tin mai hi hetiang ang lampang hi a pung chho ziah mai a hei damdawi te hluar tawh em em mai a damdawi hluar zia chu ninawm tak a ni kan vengah te hian maw duty te an awm chho leh tan ta a keini pawh kan duty leh dawn a thenawm hnai vai in man ang chi te hi nuam lo a ninawm fimkhur ang u a sim theih hi chu sim sim teng u thil tha lo hi chu maw buaithlak. Duty te hi ninawm teh mai nia duty pawh hianin an ning thin khawp mai chuan tuna ka kalna hi a jam nasa em em mai ni engine hi tlai ania a an jam nasa em em mimsa race hi car leh ninga ni ruk ni sarih hian a awm dawn a kha kha ka rawn la sawi tam lo khawp mai a eh in charge ka neih na ang kha kei pawn ka ti hlawhtling tawh a steward lampang khawtlaia track marshal ho kha ka in charge ah an awm a ka zu be fel a ka zin reng a hei airfield lampang ah mim service vel bawk a ka rawn ti lang thei lo a ka rawn ti lang hman lo a nih ber mai chu keimah emaw mahni a khaw ruh lian ah kan zin a kan haw a chuan kolasib ah a suk leh a ka ti reng reng kha kan kal kual a tunlai chu kan zinna a milo hmutu milo duhsak tu te kha ka lawm khawp mai in fel mi te in lo notice thin a maw min lo duhsak thin a ni a va sa ve lawm awm thin khawp mai tlai chu a va khawk ve kan ref thin ang aw Khawk tha duh hle mai ah khawi lai pawh zam anih hi a kalna tur lampang hi bim service kha kar leh a ni tawh a ti lai kawng va lo chhe ve mawle kawng chhia ni kawr sip atang a haw chho phei chu darkar nga kan tlan lawm le motor phei chu an hne awm khawp mai bike a kan rik kan rik chhoh buan buan ang khan rik chhoh leh buan buan theih si lo maw aw ti tla vek mai motor a kal e tilo chuan ka kawng hi a kham vek zawk. Hei biker pit stop ti lai hi ni eng saw thleng nasa lutuk. A khuh awm loh loh ve chaw tui lo theih loh loh mai hei an dawr lut thin ang u current pawh nei lo maw umm hei jersey off road jersey thaw racing a nih hi thaw racing fox maw glove pawh nuih that hi liat. Liat ho alpine star te liat ho hi ih european brand tha theuh an ta maw trolley design eee lung ava ti leng ve trolley design fox a star brake pad ah hei discount nasa lutuk lo dawr ho eng eng person in nge in discount. Person awm chuang lo maw umm 14 eh hei 17 mm min rawn zawt khan awm a hei thei pawh hi hei engzah nge tih Sangsarih zariat aw singkhat a tling vek tawh va tha ve Sangsarih zariat chuan 17 mm RCB hi duplicate a awm a ni maw a duplicate a ni lo mawn tih an lei a a tha lo lutuk an rawn ti a maw. Pakhat Miram private tih chu Miram private tu chuan hei chu authentic vek an ta tawh hei 14 14 hi engzah nge 14 sang ruk a va inthlau lo ve tawh 17 hi tha aw umm. A va zia ve umm hei RCB hi kal ber khawiah pawh vuah theih chuan hei ahh hei chu expulse ho a ni maw umm hei chu nalh hle mai a Narufumi tho R15 hei eng nge R3 mi eh nice lutuk. Umm nia hei a lo discount nasa khawp mai RCB hi to lutuk chuan sang sarih leh tih vel lak te chuan 17 kha maw mai ang zawt in awm kha hei lo en lo chuan brake pipe RCB product hei genuine part vek an ta a fake a awm an tih kha maw hei chu fake loh aw chuan hei. Umm off road lampang pawh hei hi ka hman thin kha ania leather hrut vel nei tan chuan thawl tuk kap anga hru fai leng a tla sat sat mai ang glove pawh a nei tha umm G P pro alpine star vek anih hi alpine star eh hei fuel gun a awm full gun let ho alo nih hi racer tan maw bikin fuel gun te maw umm full. Full gun leh sangha za sarih chuan va tha ve. Full gun let leh short gun let chu neih kawp ngei ngei tur. Ha high hardcore tan chuan maw. Tha lutuk tha lutuk hei bubble visor ho. Eh chuan hei brake pad kha min rawn zawt in awm bawk ta tah hianin. Honda, Yamaha, R15 te ceramic tih ho hi a to vak lo a tha bawk sia hei sangha zathum ceramic brake pad ah maw tha tak a ni umm hei tam mai ka sawi seng lo part hrang hrang maw a chain ti fai la tiraw phuh phuh vak pawh ngai hleinem a dang hi chu a fai viau chuan ka hria. Umm kar khat vel kar khat ah vawi khat hei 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 ka lei sak bawk a brake pad umm microfiber nen. Hei chain min lo tih fai sak bawk a lawm khawp mai. Chain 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 fai vang tawh dawn e. Ah a ni aw boss. Ui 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 chain chu fai sawt sawt tlem in a dul deuh bawk a a pawh tir ngai ni chain hi maw. Chain o-ring awm vek tawh a nia tunlai chain hrim hrim hi bike hi a inang vek a big bike leh bike lo kha a danglam chuang lo ta tunlai bike chu changkang tawh a ih khawm var tui emaw petrol ang vela carbon tih fai kha thil tih chi a ni lem tawh lo a a silna khatiang ang form pangngai a tih kha tih hram hram kha a tha a chuvang chuan khatiang ang chi kha ka nei si lo a ih kal remchang chuanin tih tir kha a tha thin a biker pit stop te a discount an nei ke pawh brake pad te pawh kha ka lei a chain te min rawn free bawk a tiang chi microfiber puan chhia super puan chhi te kha tiang te kha nei ve ro a tha a tha eh chain kha sawi leh lawk ila petrol te khawmvar tui anga chain mawm carbon insiam han tih fai ngawt kha a tih chi vak lo nia chhan chu a o-ring nihna kha rubber washer hi chhungah hian a awm thin tawh sia kha kha a puam a chhe ve thei a ni a chain chhungah hian maw chain oil kan pek pawh hianin pawng pawh hmanlai anga pawng pawh kah chiam kah huh vek ang chi kha tul lem lo ni ni takah chuan maw chain chain kan oil pawh hianin oil gun a kap chiam chiam lovin a then chuanin kha chain lube te awm tawh ta khatiang te khan pe a eh khatiang nih loh chuanin ka pek dan then chu bowl te ah hian engine oil hi ka bun chhuak a kha kha toothbrush in toothbrush in ka chih a a chain ah khatiang ka nawt ta thin a nih chu maw a mamawh lai te a a o-ring inphumna lai te kha a nih takah chuan a mamawh lai a ni a a sir zawng zawng nen a vai a ih khatiang a tih kha ngai lem lo a ni hmanlaia two stroke R 350 hun lai vel ami RS te ka nei ve thin a chain kha oil ah hian zan khuain kan chiah thin a ni khang hun lai kha chuan maw o-ring kha a ni ve lem lo a. Ka thei ang chi kha a ngai ve lem tawh lo a ni tunah chuanin hei Vaivakawn a nih hi ka kalna in a hre zel tawh Vaivakawn a nia kan peng chho ang kan peng chho ang. Tah hian kan tan chhawng a englo lam atangin tak a teng e aw duh e. Pahnih min kar zel a ka buai dawn lo an tluk tep chu kawng te te hian in kal ngai em tah hian zar kawt a chhuak a hei hi a tha ve khawp mai traffic jam kan pum pelh tu hi lah chuan maw. Ka tlai deuh hlek a chain hi pawh tir nghal chu ka duh viau a pawh tir tawh lo mai ang bike lian chu tiang kawng te a han kual zeuh zeuh na hian tih ve zung zung theih loh a chem muang lutuk a maw. Rawn hmanhmawh thei khawp mai. A chain chu fai lutuk a a vir duh sawt in ka hria Kawng chho deuh ah kan tlan chho ang. Ti lai hi a hma phei chuan a laiah hian step a awm a chuan an thim a ngai ve reuh khawp mai tunah chuan hei hnawh pui vek tawh a ni hi hei hi two wheeler chauh kal theih a niin ka hria ka chiang chiah lo two wheeler bak hi tlan hi ka hmu ngai lem lo a chuan ti lai hi chu hei vai len a nih deuh ber mai hi vai dawr kai hliah lo tikhan lps kawtah kan chhuak phei a charge a zawr zar kawt a ni ta a kal ngai lo ten in awm takin ka rawn ti lang vek a nih hi a jam theihna lai chuan a jam ta vek a nih hi eng pawh chu ni se motor a tlan thei lo ka ti zo chiah hei Creta hi kan hma awm lu bawk si hre tawh bik lo hian chhuak ve ta hram e minute eng emaw zat hnuah chu hei a taxi hi thenkhat fel deuh deuh an awm laiin thenkhat hi chu helh mah mah thin a khua thim chak hle mai a dar darli pawh la la ri loin ka hre sia hetiang reng reng hian khawpui chhung chu maw kan tlan hman lo hei stop and go stop and go bye bye stop and go stop and go stop and go stop and go stop traffic an strict leh tawh a eh no zero tolerance te kha hei an hmang leh tawh dawn a chuvang chuan bikers a bikin kan channel en tu te chu ih thalai rual hi kan ni deuh tlangpui a fimkhur ila maw hman ngai lo khan awm ila document te pawh hi ti fel hram hram ila a dik a ni mai khaw chhungah hianin ih smart deuh hian khal ila maw khaw chhunga inzeh chiam chiam ang chi te hi ti ve lem lo ila kha kha a theih khaw pawnah te hi chuan hei engtakah chuan highway speed hi awm ve nia maw khaw pawna tlan bung lutuk pawh hi ni miah lo a khaw pawn chu tumah kan va inkhap thei lo a amaherawhchu khaw chhungah chuanin mit mei hi beng leh mit hi chhit kar a ngai a ni khawpui chhungah hi chuan maw. Khang an duh tawk mai dawn a ni hei khua a thim ka thim haw ringawt a ni hi min lo support tu fel tak tak te ka lawm thin e nangmahni vang hian video hi kan siam a ni min lo nghak hlelh ve a tawng tawngkam tha te kha ka zah a siam hram hram hi ka tum ve thin a ni maw chuan thenkhat bias tawk tawk maw kan awm mai mai lai pawh mi awm mai mai lai pawh eh sawi chhe duh ang chi tur kha an awm ve tho a amar chu mi positive a tam zawk an nia min ti chak thin a ni in lo like a in lo duh zawng te a nih chu kan channel te min lo subscribe a min lo like sak a share sak tur kha kan sawm ve leh cheu a ni aw signing out as always peace out baby bye bye.